Awle, a hmasain chibai kan buk vek chu Final Messengers channel atangin zanin hianin Pathian khawngaihna zarah hei RP Ralte URP nen inkawmna hun tha tak mai kan rawn nei thei tur hi kan lawm em em a, ah Pathianin engtiangin nge tun hun thleng tur hian a lo kaihhruai in in lo hriat ve tan kan duh si avangin thiam lo tak chungin inkawmna te kan rawn nei chho dawn a, tawng sual nawk nawk te pawh keini pahnih pawn kan rawn nei thei a, khatiang ah te khan min lo hrethiam dawn nia tih kha kan rawn sawi hmasa duh a ni. Tin, hei Final Messengers YouTube channel hi rei tak chhung kan active tawh lo a, amaherawh chu tunah hianin rawn tih nun chho a, nasa zawka rawngbawlna te rawn nei a tikhan YouTube hi nasa zawka rawn hman chhoh te kan tum dawn a, min lo la subscribe lo te in lo awm a nih chuanin khawngaih a he channel pawh hi rawngbawlna a ni tih hria a, min lo subscribe sak a, min lo theihdarh sak tur khan kan rawn sawm hmasa duh bawk cheu ni. A hmasa in ORP chibai kan buk a che. Chibai le, chibai le. ORP hi hei kan inkawm dawn tho nangin amah hi a mikhual lo em em a, Final Messengers ah hianin rawng kan bawl ho a, tiang hianin rawng bawl ho reng kan ni a, amaherawhchu chiang zawka kan lo hriat theihna turin amah nen inkawmna kan rawn nei theih, kan rawn nei chho dawn a ni tih kha kan han sawi hmasa a ni. Amah hianin a duh ang chin te, introduction a duh ang an chhungkaw chanchin te emaw, a pianna te emaw khatiang kha duh leh a han sawi se aw, tul tih chin khan han hrilh lang. Awle, ka hming chu Lalrinpuia Ralte ka ni a, chuan Arpia tih hian min ko thin a, chuvang chuan Arpia Ralte tih hi hmingah ka nei ta mai a, chuanin i ka pian leh murna hi han sawi ila i ka pianna tak hi Zawlnuam khua Borei veng apiang ka ni a, chuanin chuta tang chuan chumi ka pian hnu lawkin Zampuiah ka pa te, ka pa te hi Zampui lam mi an ni ta, Zampui tlang dum kan ti thin kha maw. Zampuiah kan chho va, chuanin chutah chuan kan khawsa ta vang vang a, kum ka hre chiang chiah lo a kum engzai kan khawsak kha chuanin chumi hnu chuan a hnuah Aizawlah kan rawn chhoh ta a, tihian kan awm dan chu a ni ta a, chu chu chuan Aizawlah hian tunah Hun thar veng company pengah kan khawsa mek a, chuanin i kei hian i nupui fanaute ka nei tawh a, fa pahnih kan nei a, hmeichhia leh mipa. A upa zawk hi kum riat a nia, a naupang zawk kum li a ni a, chuanin i min hriat theih dan tur chuanin zai te ka zai ve thin a, chuanin hla te ka phuah thin a, music te ka siam thin a, chu chu i min hriat theih dan chu ni maiin ka ring. Kan lawm e. Nia URP hi kan keimah mimal tak pawhin ka lo hriat na hi a rei tawh em em a, a hla phuah te hi eng nge ni midang phuah loh dan hian a phuah ka tia idea hi a nei tha hi ka ti thei lutuk a, tuna eng nge ni Pathian awmpuina leh khatiang pianthana te i lo chan hma pawh khan i hla phuah te hi hei i phuah thiam hi ka lo ti lutuk thin che ni chu amah nena inkawm kan han duhna chhan pawh hi Ih, ama chanchin hi a nupui U Bambi, U Bambi atang hianin ka lo hria a, ah chutah chuanin ah piantharna a lo chan chhoh dan, Pathianin a thinlung a hna thawh dan te kha min hrilh a, chuvang chuan chuta tang phei chuan ka ngaisang leh zual em em a, biakna te pawh kan inhmu a, ka rilru te te hian URP hi thla lak pui ka chak e te pawh ka lo ti thin che a nih chu, mahse remchang kan nei lutuk lo avang khanin kan la nei lo a, ah zaninah kan inkawm phei a mimal tak pawn ka lawm em em a. Tin kei hi nichin kha introduction kha introduction kha ka lo nei chiah lo a, ih Malsawm tluang hi ka nia tuang tluang min ti mai thin a seven day tlang hian kan khawsa a, ih ih Final Messengers ah hianin Pastor Mansanga te ah mi dang dang te nen rawn bawlin ah phak ang tawkin rawn kan bawl ve a ni tih kha i URP te ho te nen te pawh camp ah te tikhanin kan theih ang tawkin rawn kan bawl a ni tih kha kan rawn sawi lang ve duh hrim hrim a ni. A hmasa in URP hi a history khami a background a eizawnna te music industry a eng nge ni a lo sul a sul hnu a lo neih tawh te kha kan han zawt ang a ih award i lo dawn tawh te pawh kha tul i tih ang a zir khan in han sawi sak la hla i phuah tan dan te pawh kha i duh chuan han sawi chho ta lang chang a. Awle han sawi tak tak dawn chuanin a tir te atangin ti mai ang sawi law law la tawi theih ang zawngin maw. Kei hi ka sawi ang khanin ka pa hi music a tui lutuk a ni a, ka pa hi radio artist a nia, Ar Lianzuala a nia maw? Chuanin Shillong-ah te i Zirsangzela hnam te te ho nen inkawm thin a, i zaiah te band ang te pawh a lo ti ve thin nasa kha a ni a, ani chu hei rock music ngaina tak mai hi nia, i an hunlai chuanin radio-ah te Aizawl-ah radio a la awm lova, I Guwahati ah aw thun turin an zuk kal thin ni maw? Khatiang kha a ni a, ka pa te unau hi music ah hian an tui hlawm khawp mai a, conductor, zaipawl conductor tih te khatiang kha an tam a, chuvang chuanin i khami talent kha ka nei ve chho in ka inhria a. Thil tur i lo nei tha hle mai. Aw. Chuan kan unau i hi kan zai ve nual a, ka u kan upa ber hmeichhia pawh hi zai a, chuanin tunah chuan zai tawh lem lo va, umm tleirawl chhuah chhoh lai kha chuan a zai ve thin a, chuan ka u chiah RS-a pawh hi music thiam em em a ni, a zai lutuk lo va, zai ve zauh zauh va, mahsela a zai lutuk lo va, chuanin ani chu instrument a thiam a, piano te, guitar te, drums te engkim kha a play thei a, chutiang chu kan ni a, kei hi i a zai leh instrument lam pawh thiam lutuk lo hi ka ni a, Ka zaithiam lutuk hran pah lo va, mahse la hla phuah hian ka tui em em thung a. Mahse i aw kha ngaih lo ve lo. Aw, a lo awm. Chuanin i college kan han kal zo kha tila chu sawi zung zung anga, college kan han kal zo kha i hna hetah Aizawl ah te i school ah te kan thawk ve a, private school ah te rei lo te ka thawk a. Chuanin chumi hnu chuan kan thian te i kan hriat theih dan chuan blue corn a i an An member pakhat tlingi kha kan thian tha lutuk a ni kutah Zampui lam atanga kan tet kan tleirawl chhuah chho atanga inhria kan nia. Ani khan phaiah i zai pui tur khan min sawm a ni. Chuan chu chuan phaiah te khan kan chhuk a, reilo te kha kan zai a, kan zai ho a chuan ani kha i hmun dangah Bangalore ah nge khawi emaw ni khan an kal ta daih a, chuan keini kha Guwahati khan kan zai ta. Chuanin kan zai lai chuanin Ethel Varte leh Ruatsangi Nen hian kan pathumin kan zai ho a ni. Tikhan rei fe kha kum sarih kum riat vel chu ka zuk awm ve tikhan i hotel ah khanin eizawng khan kan zai ven chu professional khan i chu ka tleirawl chhuah chhoh lai kha chu i Aizawl ah Mizoram ah hmang lovin i phai ah kan zai ta a chhan nia ka hriat bawk chu hei zai ah hian professional a hei hlawh hmuh hi ka duh nih chu ti mai ang hei A lar kha chu ka duh ve tho va mahse ka zah zum leh ka introvert em avang khanin i khatia i professional a i ti mai ang i sum la lut zawng deuh hlek a khawsak kha ka duh vang khan phai khan ka zai ta chat chat a tikhan Pathian zara te pawisa te kan zuk hlawh ve nual ang an rawn haw chho a chuanin kan rawn haw hnu khan Sanghnih 70, Sanghnih 60 chho vel khan Aizawlah khan eng eng emaw khan kan zai ve neuh neuh a, chuanin i Life Band Ministry tih LBM ah te khan ka tel chho ve a, chuan kan zai kan zai thin a Pathian hla te kan sa a, chuanin umm chumi kan tel hnu chuanin i kan band ah khanin mi hla hi kan cover thin a ni maw, i mi hla ringawt kha kan sa thin a, i kan tih tih ho a, ka ru hla hi phuah ve ila kan ti a. Chuan chutah chuanin hla hla hi ka phuah tawh thin tho a, ka tet lai te teenager vel ka nih hun lai vel pawh khan mahse chu ka zah zum em avang khan ka ti chhuak ngam lo thin bawk a, bakah a rei ve tawh a kan naupan lai kha chu tun anga hei social media te internet te awm lo maw chuvang chuan leh hei hla recording studio tih vel te kha a buaithlak leh a man a to vang khan kan ti thei lo a, chuvang chuanin ih ka ti chhuak lem lo va. Chuan chumi hnu chuan chu phaia kan awm zawh ka rawn chhoh chuanin hla ka rawn phuah chhoh tan ta i kan ben tan khan pakhat erawh chumi hma chuan a ni aw kan bena kan te kan awm lai tho chuan i hla pakhat ka phuah ka hnenah chauh tih kha Lawmkimi Ralte khan a sa a. Eng khaw daih awm laia i lo phuah daih tawh kha mi hla kha. Kha kha la kha maw ai kan rawn haw hnu kan rawn haw hnu a ka phuah hetah Aizawl a ka phuah nia chuan Lawmkimi kha i a sa a. Kha lai khanin i sawi leh ta thin ila Mizo tawng hian hla hi ka phuah hei ka ka ti dik lovang tih ka hlo avang hian ka phuah tha ngam lo a nih chu. Thiam leh thiam lovin sap tawng khan ka phuah ve khang lang a, kha hla kha sap tawngin ka ziak a, chuanin i Pu Maenga kan tuna Adventist Square Conductor hi ka lehlin tir a, Mizo tawngin a rawn letling ta than nalh tak khan a rawn ziak ta. Chuanin Lawmkimi kha kan sak tir a tikhanin kan ben khan kan ti ve a ni. Chuan kha kha a ni a, ka ka hla phuah hmasak ve deuh ber ka puitlin hnu chuan niang chu maw, chu chu Pathian fakna hla tho kha a nia. Hla kha i i hla phuah tih ka lo hre miah lo, a nalh ka ti lutuk a, keimah pawh keimah pawh ka pian thar tir khanin i ka ngaithla nasa thei lutuk a nih chu maw, ka rawn haw hma ka rawn haw hma ti mai ang. A van lawm awm ve aw. Nia. Ka kha nia ka ka phuah tih khan hre hlawm thin lo mi an sen sen hnu hian i i phuah lo ni reng a lo ti khan ti thin a. Ka kha a nia chuan a hnuah khanin Life Band Ministry kan ben tan khan Chawrpial run tih kha ka phuah leh ta. Chu chu i video te pawh kan siam ve a tikhanin a then ti mai ang thenkhat kha chuan an lo ngaina ve a eng engemaw chen kha chuan a lar ve in ka hria a ka lawm em em a. Pathian zarah i ka sawi duh chu ka hla phuah te kha engmah ni lo mahse ti mai ang chu ti em em a, ropui leh mawi pawh ni em em lo mahse la i a lar chho ve zel a, Pathian zar vek a ni a, chuvang chuan ka lawm a, kha khan heng nge phurna kha min siam ve nih chu maw. Chuan chumi ka tih hnu chuan chawrpial run zawh khanin hla pakhat ka phuah leh ta, tudang ka ngai tawh lawng tih hi ka phuah a, tudang ka ngai tawh lawng tih hla hi a tir takah chuanin lengzem em em pawh hian ka phuah hranpa chuang lova, umm. Ka phuah ve tawp a ni, hei hla a ni a, eng nge Harsatna atanga aw an lamna kha ni ta a ni, a lar deuh kha. Harsatna atanga eng nge mihring kan rawn eng nge harsatna kan rawn tawn chhuahna te kan rawn tuar chhuahna te leh miten kan thiante emaw kei kan ngaihzawng te pawh niang chu kan nu leh pa te pawh niang chu khatiang te min tanpuina atanga kan hneh theihna lampang rawn chhut kha ka nia ka rawn ziah tak kha chuan chuvang chuan i zaithiam Hmingtea hi gospel singer Hmingtea hian a lo hria a Kan inhriat dan pawh WhatsApp group atangin a niin ka hria, kan la inhre ngai miah lo va, chuanin khatah khan Hmingte hianin a ngaithla a ni, ka ngaihthlak tir a, nalh kha ti lutuk a, ani gospel singer khan sak a tum a nih chu, chu lengzem anga kan ngaih loh zia tirah chuan sak kha a tum ta, chu ani chu zai san theih em hi maw, a key te pawh kha soundtrack hi a key hi hniam deuhin ka hria min lo tih san sak teh a tia, sak tir kha kan tum ka tum vek a, chuan soundtrack te pawh ka siam sak vek a. Mahse engtin tin emawni khan kan ti kan tia umm keimah khanin demo ang reng deuh khan ka aw kha ka dah a chuan youtube ah khan ka dah ta a ni. Khang lai chuan youtube kha la lar lutuk lova lar chho tan tir vel kha a ni ta music video pawh kha a la tam lutuk lova chuan chutah chuan a audio ringawt kha ka dah ta kha kha a rawn lar chho ta phian a rin ai khan I video pakhat mah awm hma khan chumi a rawn lar chhoh hnu khan i movie pakhat hian OST an hmang duh a mi rawn bia maw chu chu i tute Leitlangpui picture a niin ka hria Leitlang picture tiraw ka sorry aw Leitlang picture khan min rawn bia a Pumapui hian. Khang lai kha chuan tu man hei milar khan min la be ngai si lo ti mai ang i rem hei zai thiam leh eng nge ka ti ang producer lampang khan min la be ngai si lo a ka phur lutuk a awle awle in hmang dawn nia ka ti ve thla liam ringawt a eng a chinchang pawh ka hre chuang lo chuan kan hman dawn avangin i khawngaih takin min lo delete sak leh la lar lutuk lo se kan duh a ti a maw chuan ka delete leh mai a awle awle ka ti ka delete a hmang tur khan ka dah a chuanin ah mahse hun kha lo Aw sorry ka delete hma khan tuin emawni khan an lo download a an lo upload chhawng leh a pahnih pathum channel ah khan lo awm tawh a nih chu. Kha vang khanin kha mite channel atang khan a lar ta daih ta a nih chu. Chuan hei movie siam chhung te chu rei ta an siam an siam a a rei ta lutuk ta a lo lar ta hrep hman ta a nih chu rin ai khan khatah khan ka inthlahrung lutuk a ka va be leh awm a puite kha hei chutiang khatiangin midang hian an lo download a an lo upload leh a a lar ang reng ta sia in duh loh chuan hmang lo ula pawimawh lo nia aw ka ti a. Chuvang chuanin nia i kan hmang lo mai ang khan ti leh ta nih chu. Chu a tirah pawh Hmingtea sak tir ka tum a, chuan movie OST ah te pawh hman kan tum a, mahse Pathianin ka ta tura a dah ve niin ka hria kha kha chu. Tikhanin i khami hnu khan chu a lar ve, underground deuh khan a lar ve viau tawh nih chu. Feli Fanai khan khang lai khan min rawn be ve tawp bawk a vawikhat kha, i la hi nalh kan ti lutuk a rawn ti ve ringawt a maw. E engtinge ka keimah a ni tih pawh a hriat pawh ka hre chuang lo. Tikhan chuanin i chumi zawh chuan umm umm chuan englo Mizo Dance Camp ho khan an rawn hre ta Ellen Rinawma te khan chuan ani khan i dance video kan lo siam ang an ti ta awle lo siam rawh u ka ti a chuan an siam ta kha video kha a rawn lar ta tak tak zawk chu ni ta a ni chu chuan a rawn lar a rawn lar vak hnu khanin i Keimah music video kha chu ka siam ve leh mai mai zawk kha a ni ta. Aw a niang ai kha kha lar zawk ai a hla tluan pawn a awm lo chang khat leh thunawn leh tih vel chauh tawi te khan dah maw mahse kha kha lar ta lutuk a chuanin i khami avang khanin enge min min hriat phah a i ti mai ang lengzem artist ang khan min ngai chho ta deuh berin ka hria khami avang khan chu a tirah tak chuan lengzem hla lutuk ang pawn kan phuah lo a nih chu. Chu chu ka chanchin chu ni deuh a, chuan a bak zawng kha chu I award Eh sorry award kha ka la sawi lo tawh I aw award kha kan sawi lo lawng a, sanghnih 18 khan khami chu umm dance video zawh a keima official music video ka siam kha i lelte sorry ka en lawk ang aw hei hi ka en loh chuan ka theihnghilh thin a music rimawi award khan sanghnih 70 kum khan Best Music Video leh Best New Artist ah khan min thlang a ni chu. Sanghnih 70 kum khan. Chuanin a dawt leh ah chuan Thazual Award ah te khan kha kha ka zai atanga ka award dawn hmasak ber pahnih a ni ta. Ka zai atang chuan kha mite pahnih bak kha ka dawng ka dawng tawh lo va. A bak hi chu Songwriter Award vek kha a ni tawh a. Thazual Award hi sanghnih 20 khan Best Songwriter of the Year kha ka nia. Chuan ka la a, Pathian khawngaihna zarah. Chuan Thazawl Award kha 20 22 ah khan ka la leh a Best Songwriter kha. Chuan Lelte Award kha 20 22 ah khan Best Songwriter kha ka la bawk a. Chu a vai belh khawm chuan pakhat, pahnih, pathum, pali, panga ka la ni chu award panga Pathian zarah. Ropui, a ropui hle mai. Lawmawm khawp mai, ka lo beisei lo. Ani leh i award dawn hmasak ber chu nangmah ina i zai avang i award i dawn chuan engtiangin nge i lawm, i lawm viau in ka ring a. Ka lawm lutuk a maw i chu tun thleng hian chu a hnua songwriter award te ka lak ah te pawh chuan ka lawm lutuk tho a, a ropui lutuk a, a harsa ania. Chhan chu Mizo hi kan zai thiam hlawm che hla te kan phuah thiam che har lutuk a ni maw. A ropui ka ti lutuk, mahsela a ropui bera ka ngaih chu ka hriat chu Best New Artist kha a ni chu Sahni Sawm pasarih ah khan le lo Mizo Rimawi Award a nia chu chu LPS studio ah khan min ko a ni. Chulai chuan tudang ka ngai tawh lo ngah chuan tudang ka ngai tawh lo ngah chuan a nia chuanin tumah pawh hmelhriat ka la nei lo a tunge min rawn be tuk kha aw MZA a kan hruaitu te ber pillar hmang chhungin ni si lo tunge kha aw. Mi lar deuh kha min rawn bia a ni. Nominee ah khan i tel a, rawn rawn kal rawh min ti a nih chu. Kal la dawn tih pawh ka hre chuang lo. Nominee ah ka tel hrim hrim chu lawm awm e ka ti a. Chu te kha ka ha ka han kal a. Chuanin ka han thleng chu mi lar hlir kha lo awm a, Israel ah maw kha biakna te ti vel lar lai lutuk kha a ni ta a ni. Kan lut chho a, chuan pu tunge kha Pu Darthuama te ho te ka hmu a, a hlui deuh hlek ho te leh senior leh tlem a eng nge khang hun laia lar zawng zawng kha chuan awm vek an hming pawh ka hre seng tawh lo. Han thu ve ran mai tikhan chuan best new artist a khan nominee khan rawn sawi rawn sawi chuan RP ra tih an rawn ti ka chu a mak hi ka ti lutuk a, chuan chumi zan chuan chu best new artist leh best music video kha ka la ta. Pahnih kha ka hawn a nih chu ka vawi khat award ah khan ka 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 buai lutuk a chu scooty ah khan polythene in ka in khai a ka award kha a lian bawk si maw chuanin tikhanin ih a ropui ka ti khatiang kha ka la tawng ngai lo hrim hrim a hei lar na kha maw ih leh khatiang ho mi mi lar ho zinga telna kha ka la nei ngai lo hrim hrim a khatah khan a ropui ka ti lutuk a tun thleng hian ka ngaihlu ber a chhan chu hmasa ber kha a ni bawk a leh new artist A ka mi best ni ka chu nuam ve khawp mai. Tunah chuan nangmah kha milar i lo ni tawh a, hetia kan kawm thei che ringawt pawh kha keini pawh kan lawm lutuk a. Teh reng ka. Aw i a ni leh chutah chuan nangmah nangmah in i han kal tihna mi? Keimah in ka kal a, aw tumah min kalpui tu pawh nupui ka nei tawh a, mahsela engvang nge mawle kan ngaw rawh A raipuar a ni mai thei chutiang vel chuan ka hria nau kha kan pa in ka hria maw avang khanin i min kalpui thei lo keimah chuan ka han kal leh ngawt aw khami zan khan kalpui neih khan phal lo pawh ni mai thei i an strict ve maw khan lai khan aw tikhan keimah ni khan kan han kal a chuan Israel a kha a zai a chuan a zai zo che khan nula te khan thla han lak pui sup sup mai reng keini kha chu kan kal tlang vel mai mai tuma kan min la hre lo aw te kan kal vel mai mai a ni nula kha an lak pui sup sup a. Nia a lawmawm hle mai khang award dawn te pawh kha i eng nge ni tunah i tan chuanin hei i memories tha lutuk i khatiang kha a ni dawn a khang i hun lai i hun hman zawng zawng te pawh kha i mahse nge nangmah in a i tum dan tak kha chuan ti mai ila a tirah tak khanin love song va phuah ang em em pawh kha i tum hran pa chuang lo a. Chu aw ka tum lo chu kan band atang khan gospel band kan ni hrim hrim a aw ka tum ka tum miah lo. Mahsela tikhan aw ka tiang kawngah khan tikhan ka kal ve tawp. Aw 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 ani chu ani leh nangmah hi pianthar chho dah chho tan danah khan han lut chho dawn ta ila a chu lehkha lamah te pawh kan let leh tur a ngai tho ta ila ah hei u u RP nupui u Bambi hi u Bambi nen hian kan inbe ve reng thin a tah chuanin ih chatuan nghah farm tih hi youtube ah hianin RP RP records nih tiin ka hria a nangma channel pahnih a nei deuh a pahnih a nei a tah chuanin a pakhat zawkah hian chatuan nghah fak hi ih an rawn dah thin a an nupa hian nikum lampang tawnin ka hria kan inbiak kha tah chuanin ih ka lo zawt a ih tin ih anmahni hian kan sawi duh chu ih lighthouse band an nei a tunah hianin chungte pawh chu ka lo ngaithla nasa thin em em a chutiang chungchang te chu a nupui Bambi hi ka lo zawt a chuanin ih chatuan nghah fak a ngaihthlak na atang exer lak na atangin tiang hian a awm chho a tih kha a sawi a chungte chu kim engtin nge nangmah chiang deuh zawk hi min han hrilh thei la khami a Pathianin engtiangin nge hna thawh dan tak leh Lighthouse band in din chhoh dan te pawh kha. Yes. Chu ka sawi ang khan chumi tang chuan kan chhunzawm zel ang a tikhan Pathian zarah mite min lo hre chho ve a chuanin music te kha ih eizawn nan khan ka rawn hmang chho thei ve tan ta a ni chu chu a hma chuan Phaiah kan zai a eizawn nan chuan kan hmang tho ta mahsela hetah mahni in ngei atanga eizawn nana hman thei kha chu ropui ve a ni. A chhan chu kei kha Pathian zarah i sound track siam lam leh i hla phuah lamah khan ka tui lutuk. lutuk a nih chu. Ka zai hma hian soundtrack siam hi ka zir nasa lutuk a, ka tui lutuk ta music production hi maw. Chutah chuanin i khami hmang khan hei miten soundtrack min siam tir a, khang kha sum lak luhna khan kan nei chho ta. Eizawnna berah khan ka rawn nei chho thei kha. Hei mahni tuina bawk enge khatianga ei kan han zawng thei kha ka lawm lutuk leh nuam ka ti lutuk kha ka ti mai ang. Ahh hei ka ka sual hran pah chuang miah lo va, ruih theih thil te ka ti bung bung chuang lo va, chuanin enge zuk leh hmuam te engmah ka ti chuang lo va, chuanin ih engmah enge hei nupui nei chunga bialnu dang neih te tiang te kha engmah ka ti chuang lo va ni. Mi ngeiah chuan sual em em pawh ka ni chuang lo. Mahsela ka fel chuang lo a ni. Ti mai ang, hei nuam kha kan ti ve em em ringawt a, movie premiere ah te min min lo sawm a tikhan ka han kal a, tikhan kan inchei a, thla te kan la khan kha nuam kan ti tawk ve em em a nih chu. Pathian hei a tak tak a va feel leh va pawh duhna pawh kha kan nei em em chuang lo. Hei sual em em chuang si lovin, tha em em chuang si lovin kan awm a nih chu. Tikhan ka lo awm chho kha. Tikhan ka lo muthlu ve ngar ngar a nih chu Pathian lamah khan. A ni leh zawhna pakhat, nangmah hi Born Adventist i ni reng em nge i ni? Aw, Born Adventist kan ni lo. Sangkhat zakua sawmkaw kum vel khanin ka hria, ka hriat sual loh chuan Adventist a kan luh hi. Chun chuanin naupang te kan la ni engmah. Hmawng chuan a kan awm hnu, Zampuia kan awm hnuin ih ka la hriat reng chu Pastor Saizika hian rawngbawlna a rawn nei a, Zampuiah hian Adventist hmasa ber kan ni ve anih chu. Ka hriat sual loh chuan an lo dik lo mai thei a, mahsela chu chu ih Pastor Saizika rawngbawlna atanga ih rawn Adventist a lut kan ni ta a ni. Chu ih chutiang chu kan nia, chu kan kum hnih kum thum vel bak a ni lo ang chunglai chuan maw, chu chu kan ni ta. Born Adventist chu kan ni chuang lo mahse Adventist ang chu kan ni tho anih chu. Chu chuan kan awm chho a, chuan ATS ah te lehkha kan zir a tikhan i Adventist school ah te kan rawn tang lian chho ta, khatiang kha kan lo ni ta. Chuanin chu i sual em em chuang si loin mahse fel leh Pathian nena inpawhna tak tak thlarau a inpawhna tak tak nei chuang lo khan kan awm ta char char ta a ni. Chuanin i chu sawi ang khanin umm Covid Covid hma khan ka thau thei lutuk a kha kha ka ning khan i Covid chhung khan exer ka la a. Mahse khanglai kha chuanin i inchhungah te skipping te ka tia i pawnah te chhuah theih loh ta. Mahse ka mi hnu khanin zing tlan hi ka ching ta nih chu hei walk morning walk ang chi kha maw. Chuan khatah khanin i Spotify ah hianin i sap tawngin Desire of Ages kha a lo awm a ni. Aw chatuan hma fak kha i sap tawng khan ka ngaithla ta. A sawi a chhiartu khan a chhiar thiam lutuk a, an hei an dramatize thiam bawk si leh sound effect zawng zawng nen nalh deuh khan an siam. A tha hi ka ti lutuk a, kha lehkhabu khanin Pathian lam kha min hei Pathian han Pathian nena inpawh chakna neihna kha min pe ta a nih chu. Aw tuihalna kha min pe tan ta. Tikhanin e khai ih chuti chu e hetiang a nih chuan ka tia ka tang chho ve ta keimah pawh khan ka ngaithla a chuan ka ngaithla chhuak vek a. Chuanin ih a hnuah ih Great Contro Indona ropui kha The Great Controversy kha ka ngaithla chhuak leh vek a. A pahnih kha ka duh lutuk kha vawi ka hriat sual chuan vawi thum vawi li vel chu ka ngaithla chhuak ang ve ve a pahnih khan maw. Kha kha tha kha ka ti lutuk a, chuan kha min hnu khan e khai hei hianin heti khawpa Pathiana ih tuihalna leh piantharna min pek theih chuan ka ti tawngtaina te tiang lampang kha ka rawn phur chho ta nih chu Pathianah khan ka rawn tui chho ta. Khami min pe kha ka lawm lutuk khanin e khai Mizo tawngin i Indona ropui hi chhiar ve tawp ang ka ti a. Kan nupain kan chhiar a, Bambi kan nu kha ka chhiar tir a, chuan keiin ka edit a, chuan YouTube ah dah ve ang kan ti chang chang eng emaw zat changa chang ruk ve kha chu chhiar ve hmanin ka hria a. Mahse khami a chhiar kha nikum April thla khan a che sual ta hlauh mai nih chu. A slip disc kha nei sa hrim hrim ta spinal cord ah khan. Kha kha dawr a eng emawni a lei a thil rit deuh hlek a chawi kha a rawn na ta zawk ta e tha lo deuh tikhan a rawn haw a. Khami tang khan a rawn na chho ta tan ta. Chuan a tirah chuan dam ve leh mai tura kan ngaih kha a na rei ta tulh tulh ta a ni. Chuan khami a na rei ta tulh tulh kha kan mang anga Aizawlah doctor chi hrang hrang kan in entir a, chi hrang hrangin an enkawl a, dam thei chuang si lo kha an chiu a ni vawi khat kha ih Delhi lam doctor pakhat Aizawlah hian a rawn kal thin a. Chu chuan a chiu kha a nat belh ta sauh zawk a nih chu. Umm a chiu sual ti mai ang chu aw a ni mai ang chiu sual khan tih kha chu proof ngaihna chu awm chuang lo ta mahse a chiu atang khan a nat belh avang khan chiu sual kan ti mai ta. Tikhan a awm ta. Chuan chumi kan mang ang ta lutuk chu he khei ti chuan a tha lo kan ti a. Guwahati ah te kan zuk enkawl a, zai a ngai lo nih hi an ti an zai a. Chuan chawlhkar khat vel a dam deuh a, a rawn na leh a, na zual leh a, zai pawh kha zai fuh chuang lo ta a nih chu. Chuan khami. Khami khan kan rilru khan a rawn awm ta, Great Controversy kan chhiar atang che hian ti hian kan tawk kan awm chho tan tih kha kan ngaihtuah a, Setana hian a lo haw awm hle mai a tih te kha ka ngaihtuah i hre em. Chuan tikhan kan englo tan a, chuan kha khanin hei min deng na ta lutuk a nih chu lehzual a, Pathian thu a rawn tui chhoh lai taka khatia englo kha chuan Nikhat kha ka pian thar ti mai chumi chanchin chu ka rawn sawi zawm chho mai nga. I nikhat kha chumi kan mang ang ta lutuk hei kan beidawng vek a nih chu tawh a ti mai ang hei khawvel thilah chuan doctor Aizawl ah pawh doctor chi hrang hrang kan ti tawh Guwahati ah kan kal tawh bawk a doctor khawtah Apollo hospital ah kan kal tawh a ang hei beisei tur hi ka hre tawh lo tawp doctor hian engmah hian lo thiam chuang lo ni hi te ka ti mai mai tawh a maw. Khatia ka mang ang lutuk kha e khai a dik dawn lo ka ti. Nikhat chu i Friday nge Thursday hi ning ka hria ka hriat sual loh chuan vawiin chu chawhmeiin kan tawngtai teh ang ka ti a, zing atangin chaw ka nghei a, tawngtai ngat ngat a, ti dam turin ka dil tawp a ni maw, ni leng khan ka tawngtai a, chhunah te ka tawngtai a, ka chhunah te kha chuan engmah ka thinlung khan la rawn thawk lo. Tikhan ka tawngtai char char a, tlai a rawn nih khan ih a thim dawn chiah khan Pathianin hahdamna kha min pe tlat mai a ni. Ih a mak lutuk ka dil a kha chu min hlawhtlin sak chuang miah lo, a ti dam chuang lo. Mahsela keimah a phurrit kha a rawn chhawk zang khai ta tlat mai a nih chu maw. Chuta tang chuan e khai. Pathian hianin a rawngbâwl tur leh hetiangah hian min duh ve tak tak a niin ka hria ka ti. Chu ka zawh ber chu Lalpa i duh a nih chuan i duh sawi rawh ka ti ang ka ti tawp a nih chu maw. Engtin-nan tunah te pawh i i ka music siamah te pawh Pathian fakna hla lama kal tura min duh chuan i min hriattir rawh ka ti a. Chuan khami atang khanin ka rilru khan a rawn thawk lian ta lutuk a. Nia kan music atanga kan hlawh lakna ber kha a ni ve mai ta lengzem kha chu maw. Chu chu umm a tul a nih chuan Pathianin rawngbâwl tura min duh nih chuan heng te pawh hi ka chawlhsan ang a, tun tang chuan Pathian fakna hla chu ka ti tawh ang. Ka tit ve tawp a nih chu keimah leh keimah kha. Chuan kha mini atang khan ih umm ka chawlhsan ve tawp a, chuan thil pakhat bawk chu I Ellen G. White-i lehkhabu ah eng ber nge ka hre tawh lo a, kan talent te hi Pathian tan kan serh hrang tur a ni tih te kha a lo awm bawk nen khanin khatah khanin e khei Pathian tan hei leh chen Pathianin min chawi mawi a, enge kan nih phak bak bakah min dah a ka ti a maw, khatah khan tun atang chuan Pathian fakna hla chu ka ti tawh ang ka ti ve tawp a, tikhan enge eng eng chen enge ka Pathian fakna hla kha ka la phuah tam lutuk lo ta, ka phuah thiam em em chuang lo ta. Tikhan i i khatiang kawnga kal tur khan ka inpe ve tawp mai ni tikhan chu chu i ka chanchin chu a ni deuh ta mai a. Chuan i chuan tun hi kan rawn thleng chho va, lengzem chu kan chawlhsan ta a. Mahsela hei tun thlengin kan la inchhir lo va, leh i kan mamawh chu kan la nei ve zel a nih chu Pathian zarah. Ropui lutuk a lawm. Nia khami chungchang kha chiang zawkin kei pawn ka lo la hre lo a, zainah kei pawn ka hre thei a, ka lawm em em a. I A chhan chu in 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 min in in life ah lighthouse band. Sorry lighthouse ka kal sawi miah lo aw. Aw kan la sawi lo a mahse kan la sawi chho leh tho ang a. I lighthouse band atang khan ui i i hla phuah deuh vek leh Priscilla nen te pawh khanin in phuah dun tho in ka hria a Jonah te pawh kha tel a ka tel te khan in te khan ka ngaihthlak khan min hneh lutuk a ka thlarau nun kha a chawi lutuk a nih chu kha ka hmuh khanin ka lo ngaihthlak khanin i Isua hming ka dil e tih te a hrang hrang kha ka ka hre mai thei tawh lo a, ka ngaithla nasa em em a, i URP hi a van piang thar that em em tih kha ka ngaihtuahna khan a lo awm daih a nih chu, khami khan min hneh lutuk a ni, i chu chu lawmawm ka ti Pathian khawngaihna te i i lo i lo eng nge ni khatiah anga hei pian tharna te hi chan mai mai theih a ni lo, keimah pawh hian a chiang lutuk a, nang pawh khatianga sual Em em kha i ti chuang lo a mahse chu kan sual chuang lo kan fel chuang lo i hre them kan mu thlu vel mai mai. Vanram kai tla kha kan ni chuang lo aw Pathian Pathian in inzawmna kha kan va experience si loh kha chuanin i mihring nun hi a lo ho duh lutuk a nih chu maw aw chu chu i kan han sawi belh duh a tin Lighthouse band kha engtin nge khatiang a in tih chho dan kha min hrilh kha kha maw chu I Priscilla te nen kha chuan LBM ah khan Live Ministry khan kan tel vek tho ta kan in kan in nel em em tho a nge u chhungkhat ang veka awm tho kha kan nia chuanin chu ni chumi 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 ah Bambi nat hma deuh a niin ka hria maw kan nu nat hma deuh khan niin ka hria. Priscilla hi ka bia a, Guru i album pakhat vel ang talin hla sawm vel tal siam ve ila ka ti a maw, Pathian fakna hla i chauhin ti ila ka ti tan chauh chu i chu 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 ni kum 2024. Covid hnu vek tho aw sorry aw 2023 hnih pali chho vel a ni ang chu a chhan chu kum khat a hma khan kan bei ve ngar ngar a ni chu hla kha maw chu chu i Chumi ka tih tan duhna chhan pawh chu i chatuan hna fa ka ngaihthlak atang khan a nih berin ka hria. He lehkhabu hian mak deuh mai chu ka thinlungah a thawk tlat mai a nih chu. Hei Bible chhiar hi ka chhiar ve thin tho a, mahse Bible ka zuk chhiar ai khan ka tan a chiang tlat mai ka sawi thiang lo. Hei i ka hriat ngai loh aw ka hriat ngai loh leh Bible ina i Hei Bible chhia chu hriatthiam a har ve ta ti tawp mai ang, hei a zir mite kan nih loh phei chuan a sawi duh tak te kan man lo ta a ni. Khang ni lo khanin ani kha chuan fiah fel tak khan Isua chanchin leh a hmangaihna zawng zawng te kan tan a tawrhna zawng zawng a chanchin zawng zawng a tir atang khan a rawn ziak chho ta vek ta. Kha khan ka thinlung kha hneh lutuk a, e Pathian fakna hla hi ti ve teh ang ka ti a. Chuan Priscilla kha ka bia, ka rawh hlau phuah ila, i a tam thei ang ber kan phuah anga chuan kan thlang khawm leh dawn nia ka ti. Kan phuah ngat ngat a, a hranpa ten kan phuah a, a hranpa kan phuah ve ve te kan dah khawm a chuan thenkhat chu i changkha leh thunawn te ka phuah a, bak anin a phuah zawm leh a tikhan kan in combine a tikhan kan tia hla kha sawm vel, 12 vel chu kan nei ve in ka hria a, chu chu kan dah ve a, mahse music video shoot na hi kan Kan ti hlei thei vak lo va, music video ang kha chuan pakhat vel Isu hming mawi ber leh tunah tih kha kan dah a, chu chu a ni ve a, chu chu kan aw lyrics video in kan dah a maw, chu chu i youtube ah kan dah a duh chuan ngaihthlak theih reng a tunah pawh hian lo ngaithla ula i ni e, i chu chu a ni mai ta. Hetiang kei a chhan chu i kan sawi lawk ang a, i i Eng nge ni zaithiam hi ka ngaihsan em em nachhan chu keimah pawh hi a bik takin Bible ka chhiar chu ni pah mahse i hla i ka ngaihthlak atanga ka thinlungah Pathianin hla he rawn thawk ṭan a nih avang khanin music hi ka tan hian hei a hlu leh zual lutuk a nih chu chuvang chuan hei nangmah pawh kha in lighthouse neih te kha aw ka lo duh em em nachhan. Enteh hei Pastor si Saikhawma hla kei in khawvel ka kheng bet a khawvel in min kheng bet a han tih line te hi a ropui zia hi Kheng bet ti awmzia hi maw khawvel ka kheng bet han tih te khawvel thil ka ti thei tawh lo a tihna ang kha ni mai atan mahse khami hei Pathianin thlarauin a awmpuina atanga rawn phuah chhuah piah lamah khan a skill a khaihriam thu a ziah thiam zia kha a ropui hi ka ti lutuk a chuan chumai piah i En lo, ka sawi duh pakhat bawk chu, engati nge i lengzem, thenkhat chuan min ti tho a, ah lengzem hla phuah te chu pawi vak a mi phuah tho la i zai chuang lo a, midang i englo dawn lawm, midang in i sak tir mai anga tikhan an lar anga tikhan a tha alawm an ti. Chuan thenkhat phei chuanin lengzem hla in phuah a, hetia mi in ti lung, enge mi lunglen nawm veng veng na in siam te pawh hi mi malsawm, mi tan malsawmna in nihna a ni ve tho alawm, chhan chu Pathianin lengzem phuah theihna talent a pe che a chiang tawh lutuk a an ti a. A dik reng ka sawi i a dikna chin chu awm tho chutin hei mi tan ka va sawi chuang lova an duh chuan phuah se pawi lo duh chuan lengzem hla pawh sia sa sela lengzem hla phuah te lengzem hla sak te kha sual ka ti miah lo mahsela keimah ah anih chu ka tanah chuanin i Pathian fakna hla kha ka tih kha a tul ni ve tlat in ka hria keimah khan a rawn thawk ve tlat anih chu ka mi a thawhna kha ka chhan loh chuanin I thlarau thianghlim ina min rawn biakna kha i kha kha i ka tih loh kha chuan a tha dawn lo ni hian ka hre ve tlat a. Chu bakah i hmanah Pu Zoroka te nen kan zinna, Pu Rosanglian te nen kan zinna hian a sawi pakhat chu a dik ka ti lutuk a. I entirnan ani pawh lengzem hla tam taka phuah a lar legend ania kan hre vek a. A sawi chu Entirnan tunah hian kei pawn lengzem hla lo phuah ta ila, lo lar ta se. Khami hla an ngaihthlak lai khan mi khan, khami hla an ngaihthlak nak khan Pathianin a pawl dawn hran pa mi a lo. Thil sual chu ni chuang lo, mahse Pathianin a pawl dawn lo. Mahse Pathian fakna hla sa ta ila, phuah ta ila, lo sa ta ila, lo lar ta se, kha khami an ngaihthlak chuan Pathian khan a pawl thei tlat a nih chu. I hrethiam em chu? Khami a hun tur kha entirnan minute li lek pawh lo ni ta se, Pathianin a pawl theihna hun aiah khan i Pathianin a pawl theih lem lohna hun kha kan zuk i pe ta nih chu mi hnenah khan kha kha a tha lo a tia chu chu ka ka pawm lutuk a ka ngaihdan chiah chiah a nia nia thil sual chu ni miah lo leng zel hmangaih thlak pawh sual lo pawi miah lo mahsela Pathianin a min hla hmanga min pawl theihna hun kha a rawn luah lan ve thei tlat a nih chu khati zawng khanin ka ngaihtuah maw chuvang chuanin i. Keimah hrim hrimah hian zai hrim hrimah pawh hian Pathian fakna hla i ka sak hianin Pathian hian mal min sawm ve hian ka hria a nih chu. Hei keimah hrim hrimah hian hria mal hi min sawm ve tlat in ka hria chu chu ka lawm lutuk a, sak hi ka tunah chuan mipui hma hrim hrima ka zai naah hian i Pathian fakna hla lo chu ka sa tawh lo ang ka ti tawp a ni. I hrethiam em hei inah te zai mai mai kha chu thuhran ni ta se mahse hei mipui hma entirna kan zai hrim hrim khan Pathian fakna hla lo chu ka sa tawh lo ang tih hian ka in englo ve tawp tawh ka in tiam ve tawp tawh. Umm. A pawimawh ka ti love song chungchangah chuan hei sual kha va ni chuang miah lo a mahse i eng nge keimahni ah khan kan lo pian thar a hma kan sawn duh chuan sual kha a lo te ve telh telh a. Bakah thil pakhat chu entirna lo zai tai la tawh tunah hian kei i i gospel singer ka ni lo inti ve tai la Pathian fakna hla lo sa thin tai la Chuan a khat tawk a hetah leng zem lo va sa ve leh tho bawk si tai la, min engtin nge min ngei ang tih kha ngaihtuah ve tur kha ni tho ta ni chu i hre em? Ka Pathian hla sak te, ka Pathian thusawi te emaw kha heta leng zem hna te ka lo va sak leh zauh zauh si kha chuan min min ngei dan kha a dang ve dawn ta ni chu. Hei kan hnathawh kha, kan rawngbawlna kha a sawt dawn lo a nih chu tizawn te pawh khan a ngaihtuah theih ang a maw? Chung vang te pawh chu a ni thei ang. Mahse, sawi leh sawi hnu i lengzemna kha chu a sual chuang lo, Bible ah pawh awm teuh tho a, kha kha chu nih dan vek a nia. Chuan Priscilla-i pa te pawh hei fel lutuk a, a sawi ve zia, Api, lengzem hlan phuah vang hian inthlahrung reng reng suh aw, tia min englo zia hi hian a fel lutuk a ni, chu chu tengin a against chuang miah lo, a haw chuang lo. Ih, tunlai chu hei ih YouTube channel Vadiko pathum thuchah te kha in lo ngaithlak ve chuan Pastor Muansang thusawi te pawh kan upload chho zel a, ih khangah te pawh khan Pastor Muansanga'n helai Aizawl a rawn awm chhung tun hnai a rawn haw chhung pawn a sawi nasa em em a, zawng zawng in pumpekna kha mi kha a sawi nasa em em a, khatah khanin URP-a pawh a thinlungah khanin hei zawng zawng in hlan dun a, ih eng nge ni love song pawh kha sual amah bikah kha chuan I sual a va ngaihna kha a lo nei chho ta, chu chu Pathian kaihhruaina zel niin ka hria, amah pawh khanin a ropui ka ti em em a. Chuan thil pakhat a pawt zel a, thil pakhat chu ka rilru rawn awm zawk, ka tia ka sawi loh chuan ka thei ngil zet a, Pathian kan fak thei hi, Pathian kan fak thei a lo hlut zia hi, entirnan i Jerusalem ah Isua lut ta, i Farisai te ho in I heng au vak vak te hi lo ti tawp rawh an ti ta. Mahse la Isua khanin, Hei mite hi au lo mahse lungten au tho ang. Aw, a ti ta a ni. Tunah hian Pathian hi fak duh lo mah ila, i hre thiam em? Tumah hian khawvel mi hian fak duh lo ta ila, lungte pawh an au tho dawn a. Chuvang chuanin kan fak thei hi keimahni tan malsawmna a ni zawk a nih chu. Hei kan va tih khan Pathian kan va ti hlawk a ni lo. I hre thiam em? Keimahni kha kan hlawk zawk. Chuvang chuanin Pathian kan fak leh kan chawimawi hi I keimahni hlep hlang a ni. I hre thiam em? Pathian kha chu kan tanpui a ngai lo. A duh chuan vantirhkoh te pawh a ko thei. I hre thiam em? Mahse kan tel ve kha a lawmawm ti zawng khan ka ngaihtuah a, i hre em? Chuvang chuan hei mi va enge khami Pathian fakna hla te va siam kha ka phur leh zual nih chu ka ta tang kha. Chu chu thil pakhat bawk. I ka hla phuah i tuna Adventist Choir nena kan hla Pathian hmangaihna tihah pawh hianin a rawn lan hei Pathian ina enge Step by step a min lo build chho dan kha i hria hei i nitin hian min siam thar a Pathian hian maw nitin hian min siam thar hi kan ngai a kha kha hei hei pian thar a tlem a sual a han tluk leh a hei rilru down vek te awl ta ni chu khatiang kha ni lo tlem a kan tluk leh pawh kan tho leh a tikhan kan hma kan sawn tulh tulh a fitness nen hian ka tehkhin thin a kei pawh zingah ka tlan a A tih chuan minute nga pawh ka tlan thei lo ta, mahse minute nga ka tlan theih hnu khan minute sawm ka tlan thei a, tikhan hei kan tlan thui tulh tulh ta kan ti. Khatiang chiah khan kan thlarau nunah pawh khan a tirah chuan Mosia te ang level han nih thut kha chu a thei lo ta a nih chu. Eliza te ang level han nih thut kha a thei lo, mahse mahni tawk te te khan hma kan sawn ve zel a, nitina min siam thar kha ngai a, chu sawi leh thin ila zawn neih nu sawi danin I Jakob-a tui chhun chhuah a kha i Samari hmeichhia tui a pek tui a rawn lak chung chuan Isua inbiakna te pawh khan khami tui thlarau thlarau lam tui a sawi kha Isua khan vawi khat a inkhawlh a khatia dam chhung daih kha a ni chuang lo tih zel a tih nawn zel kha ngai i hrethiam em nitin a min siam thar kha ngai a chuan chu ka hla pakhat te Pathian hmangaihna pawh nitinin min siam tharin Lalthutthleng hma a ka din thlengin aw khatiang chiah chiah khanin Kha khan hei kha kha thlarau khan ka thinlungah khan a rawn tuh nghet lutuk a i hrem a rawn thleng ve tlat ni chu kha thil kha nitina hei in hlan zel kha a lo ngaih zia kha i chuta tang chuanin hei chu a hma ka sawi ang khan tawngtai ve a kan inkhawm ve a ka kha ni mai ta mai tunah chuan tih tak zetin zing tin hei a theih anga tam tawngtai kha ka tum ta chuan theih anga tam bible chhiah te ka tum ta chu chu hei te in tih theihna ni chuang lo se. I intih theihna tham pawh ni chuang lo kha ka chu mi tih vek a ni. Aw. Keimah pawh ah phei chuan a pawimawh ka ti leh zual lutuk a zinga kan inhlan mumal loh chuan nileng khan Dik chiah. Hei i inthiam lohna dil reuh deuh rilru ang te tiang te kha put chu ka Bakah awl a. maw sual thlemna kan tawh chiah kha ni hrem hei zinga kan inhlan that kha chuanin kan hneh theihna chance kha a awm ve sin a mak lutuk hei thinlungah khanin thlarau thianghlim kha min awm pui ve tlat a sual hei rilruah te a rawn kal pawh khan aw ih kan hneh ve thei kan hneh a ni chuang lo a mahse Isua zarah kan englo ve thei. I sawi lak lo lai laiin ih eng nge ni zinga kan inhlan a Lalpa i kutah hei I thu ang zel awm turin tia kan inhlan chuan lo thi pawh ni ila Pathian kutah khan kan inhlan tawh avang khan khami ni khanin chhandam kan ni dawn a ni tih kha hei hei kan tawngtai reng hman chuang lo kan va chhuahna te khan kan tawngtai reng hman chuang lo mahse zinga kan lo inhlan tawh khan chuan Pathian kutah khan kan indah fel vek tawh a ni chu khami kha i a thlamuan thlak ka tih kha maw aw zing inhlan kha pawimawh lutuk aw. Pathian rin ngam hi pawimawh khawp mai. Nichin khanin hla kha i sawi a i Adventist Choir nen khan i khami hla kha min sak sak dawn nge nge thil a dang I maw i e kha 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 chu i kan la tih chhuah lo vangin a chan chu ka hla a ni bik lo ta i Adventist Choir hla a ni ve tho ta ni chuvang chuan chumi ni lo i khami i ka kan enge kan hun tawn atanga ka phuah liau liau pakhat a awm a chu chu hei aia ropui tih hi nia maw chu chu i Ka sa zawk mai ang pawilo tawrh a. Min han sak sak zawk se. Chuan maw lawk a i a englo chungchang tih kan inpat ang a. A man tho a tawrh mai khian. He hla hi a chanchin tawi te kan sawi lawk ang a. Hei aia ropui ka tih hi hei mihring kan ni a kan ngaihtuahna hi a limit lutuk ta a ni. Pathian ropuina te, Pathian hmangaihna te, chhandamna ropui zia te kan hre pha lo ta a ni. Awmzia takah chuan vanram pawh kan hre pha lo a, vanram nawmzia tur pawh kan hre pha lo ta a ni. Chuvang chuanin ih hei aia ropui ka tan ih Pathianin Isuan a buatsaih a, chu chu kan hre pha lo a. Chuvang chuanin khawvela hei Nawmna te kan duh a, ih damna te, eng nge hausakna te kan duh a tiraw, mi power te kan duh a, larna te pawh kan lo duh thei ta. Mahse, khang ho kha malsawmna kha min lak kian sak a, nakin zawka ropuina ih min thlen dawn a nih chuan ih Kan harsatna tawrhte hi malsawmna an lo ni thei tih kha hla ah ka rawn sawi tawi anih chu. Sang e aw. Zai nalh viau lo mai thei a mahse Lalpa ropui na ka rawn sa ve hrim hrim ang e. Hei ai ropui a. Kan lo ti leh Lalpa vawi tam i hma lunin Kan dilna ngaithla la kan natna te aw min ti dam Chan chan nei mah ila nakina kan la lukhum kan kan chan tur nen teh khin chuan engmah hi enge ni a lo lian lian lutuk hi lo awm lo khawvela kan khawvel thil hauh zia hi kan hmuh thiam tawh chuan maw mi chungchang i rawn phuah ropui lutuk a ka beisei ai pawn a nalh zawk. Ka van lawm ve a ka lawm lutuk Pathian Pathian ropui nan. Pathianin ropui na chang se khami kha music video Engtin nge siam te i tum em? Nia, Pathian zal dam chuan la siam ve chu ka duh. A tha ka ti viau ang kher. Ni e. A nih leh a tawp lampang tih la tawp lampang chu ka ni chiah lo maithei a. I engtin nge tunah hianin Pathianin i thinlunga a thawh dan zel angin nge engtiangin nge kal chhoh dan te i tum dan te i nei em? Engtin nge hma lak Aw a plan lutuk hi chu a awm chuang lo ta mahsela nia. Pathian ina i rawngbawlna pek ve te, zaina te emaw emaw ka ti ang a, te chuan hei tunah hian i Pathian zarah khawi khawi emaw zaina tur hi min sawm min sawm ve a, tiangah te khan hei theihtawp chhuah a tih kha ka tum ta a, chuan tuna chu ka tih chu chatuan nghah fak hi ka la chhiar zo lo va, chu chu youtube a dah hi ka duh em em bawk a, chan chu kha kha ka pian thar ve na tak zet zet ka nia, tunah hian bung 22 na vel kan ning ka hria a, chu chu i chuan. Ka ka rilru hian a awm ta ni chu lehkhabu chhiar hi maw hei ka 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 ngaihthlak a ka benga a rawn luh chiah hei ka thinlunga a rawn thawh ang khan min ngaithla ve se an thinlungah thawk ve se ka duh lutuk a he lehkhabu hi maw chuvang chuanin kha kha i ka ka thinlungah a awm Nia RP Records tih ah khanin i chatuan nghah fak tih kha hei an rawn chhiar thin a RP hian nitin Zan lampang han rawn post deuh thin in ka hria. Nitin chu ni chuang lo a, ni thum ni li dan velah hi chuan rawn thar hi chu rawn awm zel ve zel a. Ti thin a, chu chu lo chhiar hman lo palh te pawhin lo awm thei vang ho tan khanin i lo chhiar lo ang lo ngaithla ula ngaihthlak a nuam tuk a aw te a aw a mawi bawk sia aw chuan i i enge ni lo ngaithla ve nge nge rawh tih kha kan rawn sawm kan rawn sawm bawk a ni chu aw in lo subscribe theuh dawn nia subscribe lo te in la awm chuan tih kha kan rawn sawi duh bawk a ni aw Chumi mai piah lamah i hla pakhat hmangaihna tehkhin phak loh tih kha i nalh ka lo ti lut tuk a, midang pawh nalh an tih ka ring a, khami kha engtiangin nge i phuah i phuah chhoh Tih maw ka hla ka phuah dawn khan ka thinlunga thil awm pakhat chu Pathian hi Pathian thu awih har kan tihna chhan hi i Pathian min hmangaihna kan hriat loh vang hi a nih hian ka hria a. Hre chiang tak tak hi chuanin Pathian thu hi an awih lo thei lo zawkin ka hria a, chuvang chuanin kan hriat loh vang mai mai leh kan ngaihtuah loh vang mai mai hi a niin ka hria a, chuvang chuan Pathian hmangaihna ropui zia kha hla ah rawn ka theih ang tawk a rawn tihchhuah ve kha ka tum ve a ni kha mi ka phuah khan maw chuan i chu ka sawi leh sawi mi tana ka phuah tho a ni hela pawi ka sak tur em em a ka tih pawh ni chuang lo mahse keimah khan ka rawn sa leh ta mai mai kha a ni ta zawk a. Mahse a hla thu hrim hrimah kha chuan Pathian hmangaihna hi a lo ropui zia leh Pathian hian min hmangaih nasat zia te leh Isua'n kan tana khawvela hrehawm tuah taka a nihna takah chuan Isua kha van Pathian engkim siamtu ropui lutuk ni kha si kha i khawvela a rawn awm a zirtirtu Rabbi an rawn ti ve pawh khan a zirtirtu ropui pawh kha ni pha lo a ni maw nihna takah chuan zirtirtu hniam lampangah khan a awm ta aw khami a hnuai hnunna tak tak leh a hnuai hnun turu zia te kha ngaihtuahin hre ve ta ila chatuan hma fa buah bawk hian a inziak a. Chu chu i hre ta ila chu tumah hi piang thar loh hi kan awm lovang ka ti tawp. Pathian hmangaihna min hmangaihna ropui zia hi hria ila chu. Chuvang chuanin i hmangaihna tehkhin phak loh ka khaw loh hmangaihna tehkhin phak loh chuan ka khaw lohna tehkhin phak loh kha tehkhin phak loh ve ve kha a rawn tleng fai thei ni tih zawng khan i khala kha ka rawn I phuah ta a chang kha chu Isua chanchin vek kha a ni ta. Hei mitdel te harsatna tam tak tuara mitdel te a rawn tih danglam a rawn tih dam a, i misual te a ngaihdam a, khatiang zawng zawng kha ka rawn ziak chho a. Chuan i leh a bridge ah khan i Pathian dan chu kan theihna hian a hlen phak loh zia. Pathian dan chu Pathian standard a nia. Kan phak loh zia maw Isua tel lo chuan kan phak loh zia te Isua ina min hmangaih a min rawn chhan dam a min rawn ngaihdam ngawt lo chuan vanram kan kai theih loh zia te kha i khami bridge ah te khan ka rawn ti chho a. Chu chu i a ni deuh ber mai a tawi zawngin sawi ta ila chu chu hmangin Nitin min sawipuina vang khan tiraw? Aw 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 kha kha pawimawh tawp aw. Pawimawh tawp kan lo eng nge ni kan. Kan aiawh sawipui tur in awm tak van lutuk ah kan Keimahni hian in sawi dawn ila tiraw Pathian chu sawi loh heng kan thunei deuh chuan Chief Minister hma ten thil va sawi dawn la Minister hma ten va sawi dawn la engmah hi kan in sawi kaw dawn lo tan chu mi tam tak hi chu a bik takin kei pawh hei ka tawng pawh a ka tawngkam pawh kan thiam lo ta mahse la Pathian khan Isua khan mi lo sawi pui vek a kan tawngkam thiam lohna zawng zawng kha bahlahna awm miah lo khan dik thlap khan pa hnenah khan a han thlen ta. Khami a zar a, ih kan tawngtaina te pawh kha chhan mai mai kha lo nia i hrem ka ti zawng ngei tawh kha chuanin ih Isua hi kan van mamawh em hmangaihna teh khin phak loh pawh khan ih lut leh ta ila Pathian min hmangaihna vek kha a ni. Tuna kan hla thar tur pawh Pathian hmangaihna tih tho a ni. Hmangaihna hian ka luang liam ve tawp a nia. Ngaihthlak a chak awm tawh lutuk. Tin zin khan ka sawi ka sawi hmaih palh chu ORP khan a in eng nge ni ih a hmachhawp deuh reuh eng nge a chhoh dan ka han zawh khanin Amah hi i kan sawi belh lawk duh chu i hei tun hnai lawkah te crusade te kan nei chuanin hut lamah i mamit lampanga mi kha Bungthuamah Bungthuamah aw khawtah te kha a zu kal vang vang a, a inpe hi ka ti lutuk khang te a chanchin hi ka lo hria a khang Bungthuama zu kal te pawh kha kan rawngbawlpui tha sanga te pawh an a fak em em a, tin Thenzawl te pawh rawngbawlna te kan han nei kha tianga te pawh i nupui fanau nei chung si khan zan riakin a rawn kal vang vang a. A inpe tak zet a, Pathianin heng a inpekna zawng zawng te hi tunah he khawvelah hmu let nghal vek lo mahse vanah a la lukhum ti mawitu tur a ni tih kha eng nge ni ih kan hre theuhin ka ring a, amah pawn chumi vanga thawk a kal niin ka hria a, ih a lawmawm ka ti em em a ih. Chuan thil pakhat kan share leh zawk zawk duh chu Pathian tana thil kan tih reng reng hi engmah hi a thlawn lo tih hi keimah nunah hian ka hre chiang lutuk a, Pathian hianin ka mamawh chu sawi loh I hrethiam em? Ka mamawh kha chu min pe vek sa. Chumi piah lamah chuan ka awh, thil ka awh mai mai pawh hi min pe zel tho Pathian hian. Ama rawn kan bawl hi chuan maw engmah hi thlawn, pakhat te mah hi thlawn a awm lo. I hrethiam em? Chu chu keimah nunah hian ka experience ve tawp chu chu. A mak lutuk a thlawn ngai lo. Ka nuam sawi ve lawk ang ka tah khan i eng nge ni Pathian hianin i Ka mamawh, kan mamawh hi a hre lutuk a, kan dil loh pawh hianin amah kan awm chuanin min lo pe thin a ni tih ka chianna deuh pakhat chu hei kan inah khianin tui, tui hi kan kan harsa ve thin a nih chu. Chuan mikhual te kan han nei dawn a, khang tiangah khanin hei mikhual te, khawi mi te maw kan nei dawn ta a ni loh pawn eng emaw ih mamawhna deuh te kan nei ta, tui hi kan kan nei tlem tawh a nih hi a lo pawn tui ih kan barrel te mi ang te kha hman te lo ngaihchang te awm ta, khang tiangah khanin A lo kang dawn, a lo kang, tukin zing angah te lo kang ta se chhunah tui a rawn haw thin. Hei Pathian hian ah khan ka dil hran pa lo, mahse Pathian khan ka mamawh kha a hria, ka dil hma pawh khan a hria a nih tih kha ka hre tum khat phei chu mikhual kha kan nei dawn a, a tui kan nei lo, tui kha kan nghei deuh tawh a hmani khan chuanin ih mahse engin Pathianin ih tul a tih chuan tui min pe mai ang tih khan ka innghat tawp a ni chu hma min rawn tihsak tawh hrilh avang khan chuan. Ih khatianga ka tih ang nge nge khan zing karah khan tui kha rawn hawt a, khami phei chu ka lawm tuk ui Lalpa i va han ropui tak i va han ih fak tlak i va ni tak khan ka au chhuak hial a nih chu. Khang tiang hi thil te tham anga lang si ah khan Pathian hianin kan dil kher pawh ngai lo khan mi lo tih sak thin a ni tih hi maw. Chu chu tak chu lawm hei i thlarau nunah hian maw a mak lutuk Pathian nena in inkawm Pathian nena inpawl tih ah hian thil ho te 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 pawh hi lo dil vek tur hi nia maw hei tunah thiante nena kan inbiak ang khan inbiak tur a lo ni ta chuan tawngtai dan te pawh hi ka ti thin a kan tawngtai dan te hi dik lo thin ka hria kan duh ringawt hi kan dil a pa vawiinah chuan mi kha ti ka ti dawn a min awmpui la nileng min awmpui la zanah te kan mut hlanin min vel a kan cham tiang khan kan thiante bulah hian tawngtai la min ngei awm ka ti thin a kan thiante hian i hria chuvang chuan Pathian nena kan tawng dan tur te pawh hi hei Ih nia, khatiang kha chu kan dil turin Pathian ania min provide tu a ni ta. Mahsela ih hei close leh zuala inbiak hi ka chak thin hei ka la thiam chuan lo ka tawngtai ah hian i hrethiam em? Ka inzir chho ve mek. Chuanin awi sawi ang ngan thil ho te te a keini pawh chu hmanah kan fate hian englo an nei a, sava an nei a i hre em? A thi tep a nih chu zan khat kha tlai khat kha chau lutuk a thi tur ang deuh khan a awm. Tawngtai ula dam mai ang ka ti a, zanah khan an mut dawn a, ti tak zetin an tawngtai a, tukah lo dam ta, mak an ti lutuk a, Pathian chuan engkim a ti thei lo ang ka ti, khat atang khan i hre hmei tawngtai kha an phur, i hre deuh em aw phurna kha hei Pathian kha hei thil Pathian kha tak tak a ni tih kha an rawn man chho tan i hre deuh em, tunlai khawvelah hrim hrim hian hei Pathian chu kei nghah vak mah kan ngei tawh lo hi khawvel hrim hrim ah khawvel awm dan a ni ta, Pathian hi thil Pathian hi tak tak keini ai hian a tak zawk a ni hei RP ai hian a tak zawk i hrethiam em chuvang chuanin Pathian hi i kan biak tak tak a engkim ti thei a ni tih hi han chhin ila a chiang lutuk i hrethiam em a lang vek i tinah hian ka nunah hian a rawn lang thin a lawmawm ka ti. Pathian kha kan belh a a bula kan awm tam poh leh i eng nge ni amah pawh khanin. A nihna takah chuanin min rawn be ngai vak loin a thil min dil ai chuan min be reng, kan bul hnai awm reng in a thil min dil kha chu kan ngainat deuh ah kha chuanin thil tihsak te pawh kan chang thin a khan Pathian kha kan bel a. A bel a bel tu ho hian sawi tur an ngah a, a bel lo tu bawk hian sawi tur ah kan nei lo thin. I hrethiam em? A bel nasa poh hian Pathian chanchin leh Pathian an tanpuina chu sawi tur an ngah zawk. Aw thil mak kha miracle kha a thleng tam a sawi biak sawn te pawn a sawi thin ang emaw tui a kan dan ringawt ah te pawh khan sava te pawh khan hei tawng pet a hriat nang te kha tiang te pawh kha Pathian in lo hruai anih kha ih nia a lawmawm ka ti hle mai hi tawp lampang kan lo hneih dawn tawng a ih zan in chauh lo te pawh hei URP te nen te pawh podcast ang zawng te pawn inkawmna chauh ni lo te pawh kan la rawn ti chho zel dawn a kan thiante dang te kan rawngbawlpui dang te pawh tin ah testimony te pawh tiang a Eng nge ni mi ina Pathian an lo in nena an lo intawn dan te pawh tam zawkin rawn tih chho zel kan tum a, keimah kher lo ka thian te pawhin rawn comment te pawh an rawn nei chho tur a ngai ila a kan sawi a tira kan sawi tak ang khanin he Final Messengers channel hi a rawn a rawn tih a nun chho a khatiang a rawngbawlna rawn neih chho a thusawi tha tak tak te pawh a tul dan a zirin kan program te kan sawi vek lawk vek thei lo Pathianin min kaihhruaina ang ni se rawn tih chhoh kan tum a chu chu a Eng nge ni a min lo theh darh sak a, min lo subscribe sak leh tur khan kan sawm cheu a ni. RP channel pawh kan sawi kha, RP records ah khan chatuan nghah fak te pawh kha in lo ngaithla vek dawn nia tih kha kan sawi tawh a. Tin, aw nia eng nge sawi duh? Tahan i thuchah duh te hi i lo neih takin a. Eng engtia thuchah mipui hnenah? Thiltu te hian engte aw mipui te hi eng nge i nangmah nun atangin emaw i zir zir lai i zir chhuah ang chi te lo lo ti ve se tih ang chi te kha i nei em? Tehreng aw aw ka sawi duh chu Umm tunlai chuan sawi a tul tawh a, Pathian hi tak tak a ni a, Pathian hi Pathian hian min hmangaih a, nang pawh a hmangaih che a, Pathian hian min hmangaih lutuk a ni, kan tan a thi a, chu chu i kan hriat chian a, i kan ngaihtuah Pathian lam kan hawi a, Pathian lama kan rilru kan pek a, Pathian lam kan ngaihtuah hi a ngai tak zet zet tawh a, chhan chu tunlai khawvelah distraction a tam em em a, phone a awm a, I min kan rilru la pengtu thil engkim a awm, thil ei tur tui tak tak a awm a, thil nuam tak tak a tam si a, Pathian tan hian hun hi kan seng tlem lutuk tawh a. Chuvang chuanin i tuna lo ngaithatute pawn khawngaih takin zingah te i hei hun awl insiam ula, tawngtai te, Bible chhiar, aw zing thawh hma te kha pawimawh lutuk aw, kha pawimawh. Chuan exer lak te pawh pawimawh, kei pawh exer ka lak atanga hetiang rawn thleng hi ka nia, chuvang chuan exer lak te hi tha a. Chuanin tikhan aw Pathian nena inpualna hei I thlarau thlarau taka inpuan a, kha kha neih thar tum ila, i Pathian nena inzawmna tak zet a tak tak kha neih neih tum ila, kan tum phawt chuan Pathian hi chu a inpeih sa a, Pathian chu khitah a awm reng a, i min min nghak reng zawk a nia, keimahni hi kan inpeih lo thin a, chuvang chuan keimahni lam hianin i kan thei avanga chhandamna kan hmu dawn a ni chuang miah lo, mahsela kan tum ve kan tih tur ve hi a awm a ni, kan duty ve hi a awm a, Bible chhiar tawngtai te Pathian nena in biakna inpawhna meditation neih te kha khan te kha a pawimawh lutuk a ni chu chu ka sawi theih ni mai se la. Tin a ka rawn sawi ve lawk duh chu helai ka rawn kal hma khan vawiin hei ep kan kan i record ni hi April ni 23 a nia chu chu Maranatha kha kan lo chhiar a heta kan rawn kal hma khan tah chuanin thalai te rawngbawlna dan tur tih vel kha a rawn ziak a chu chu lo chhiar ve vek ula chuanin tunah hianin ka rawn sawi belh duhna chhan chu URP pawh Pathianin a kaihruai mek a i Rawng bawl tur kha tunah rawng pawh a bawl chho mek a, khatianga rawng bawl tur khanin i keimahni kha i eng nge ni thlarau tak khan kan kan fit ve kha ngai a, i Pathianin connection kan neih hmasa tawp eng nge ni nei si lo a rawng va va bawl ve ringawt te kha awm thei ta, chumi chungchang chu i Maranatha bu ah khan a lo ziak a, chu chu zan inah kan rawn kal dawn leh khanin i inhmeh kha ka ti lutuk a nih chu keipawh ka tling chuang lo a, i a hming mai khan rawng bawl tu ka ni tlin loh chang te tluk chang te I tawngtai han that chhiat chang te pawh ka nei a, mahse i khang zawng zawngah khan Pathianin i eng nge ni min hrethiam thin avang chauh khan sawipuitu kan nei avang te khanin i tun hun i thleng kan ni tih kha keimahni pawn kan inhria a, chu chu zan inah i kan lawm em em a, i min lo ngaihthlak sak a, min lo ngaihhlut sak tu te i in zavai chungah kan lawm a, he i URP testimony atanga i a thil sawi zawng zawng atang te khan hlawk a in lo chan thar a, I Pathian hmangaihna te chiang zawk a in lo hriat a, eng nge ni tih tak zet a, i Pathian nena len dun duhna te in lo neih ngei kha kan beisei ni tih kha kan sawi thei ni se zanin a kan inkawmna chu kan lo duh tawk mai ang a, i a next ah kan la inhmu leh dawn nia tih kha aw kan lawm lutuk e. Kan lawm e.